January ni thlamuan tu chu nima sela ama tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan a hruai lu tang cheu ama phu chapin thu a saidon si lo thu adona piang chu a hril zawkang thil lo thleng tur te po hriat ti rang cheu johana bungsom paruk chang som pathum Krista thu te hi kan hriat thiam lo chuan engtin nge fian ania chuan kan din theite lulang ani chuan ti hian a soya in hena kalom chung hian heng thui ka hril cheu hi tin thlamuan tu tharau thiang lim pa in ka hming aron tir tur khan chumi chuan engkim azirti rang chewa in hena ka soi zong zong a hriat chhuat tir le ang cheu johana bung som pali chang som hi panga le ni ruk tharau thiang lim hi ani Krista thu te min thriat reng tir tu tur chu Krista khan azirti te hena thu soi nung ber atana athan chu tharau thiang lim na tho chung chang hi ani a an ma a thu tak chu zau takina phar saka a thu te chu rin a lo dong tur an ni a tin thlamuan tu tharau thiang lim kha thil zong zong hriat chhuat tir le tu tur ani boka ama zui tu te hena chuan van lam ompui na chu Krista thlamuan na thu tiama hian atop thlengin om don ani ti kan hmu theya nima sela tunlai mi te hian an pom lofa an oi du heklo an ngai hlulova ko hrana hian a thlen fam kim na hmu ani ngai heklo ani ko hran hian tharau thiang lim thil pek tiam hi angai poimo tok lova mi puite ril ruwa tu nge ani lova ara chhu chu be seilo ka ngein tharau lam rona tharau lam thimna tharau lam atlak niam na le thi na hial a thlen ta ani thil holam te ten ril ru le tharau alua van lam thil ti the na chu nei ni ila chuan mal som na chiar sen lo dong thei reng kan ni a ma se ko ran than na le ma son ata na poimo em van lam thil ti the na mal som na dang zong zong po keng tel tu chu tlak cham ani si ko ran hi thil te tham te a alung oi chung chu pathian thil pek ro pui tak dong turin atling zo ngai lovang enga nge tharau thiang lim thil pek chak hian kan tui a halo chuta chuan kan thin lung chu ti thiang lim ani don asin lalpan van lam chak na chu mi hring tum na ne na thok don turin aduang si a Christian te hian kan lalpa isu lo kal non le ma a tharau thiang lim tiam om zia kan thriat thiam mi atul ema achung chang soya dila mi ten hena zirtir tur kan ni kan lalpa khian leinu le paten an fa te thil pek an pek chak aina sa in tharau thiang lim hi min pek a chak em ani